tuna thil kaldana hi chuan self defense manin humim na tura katianga tual that mo anga self defense a hena chuak miang di te po ka hlau tak set ani thiam tunge thiam lo changjok ti kha anin sudon ani mo an soi fo thin ang in India dana hen mi thikhin a ollan ti a chu a reality ani kaming chu Daniel Lalzuitluanga ania o hei tunna ya thiltheng Thihna Valentina Thihna chungchang hian kai pok le nat khop meya hei u mi pa nei ka ni ka u chunga hian thleng ve ta se ti ka ngai tu ringot poin ka mit tui atla thei ni chu tiang khop chuan enge he Thihna hi rap thak ka ti enge Mizoram hian hei ni kan kum top na te bul kan tran na te mo tiang ang Christian rama thleng lo tura rin le thleng ngai lo tura kan ngei tu na poina enge ngei tu pha ngai lo hi thleng ta mol meya tun ma te chuan tual Thihna mo he tiang in crime te hi kan no pan lai phei chuan beng hi ver the meya amaro chu tu na phei chuan hei kha to khian thleng chho zu to ami pui te po hi ngaya kan nei chin te po hi thleng to ni in alanga chunga chuan mo kan Christian he tiang ani zel si chuan kan Christian in ra tha chu tak si lo chuan kan mahuna hian he tiang thil tam takhi kadu ani lo amara chu kan la tong chho zel lawang ti hi a soi thei lo ani chu tiang konga chuan mi pui te hi awareness kan nei thar le hi apoi mo le in ka sia a big takin hei tuna Thihna case a hian han soi to mela ka mi mal ngei dana chuan kei chuan tual that tua nia pu hian hremna munge se kadu ani amara chu tuna thil kaldana hi chuan self defense manin humim na tura katianga tual that mo anga self defense a hena chuak miang di te po ka hlau tak set ani chu tiang konga chuan kai ma Ngaihdan le thiltle ma zong han soi ka du tin ama sa kan hria tur chu dan lampang shemi ka ni chong lawa amar chu te kan soi du chu mihring na kan Ngaihdan ang ringo thian India justice system hi akal lo ti hi kan hriat thar hi apoi mo hle in ka sia hei tunna ya Thihna an Thihna chungchang velte Thianpa na soi report kim chang kan ti don nge khatiang han ngei thak phei kha chuan an ti diklo ani lo an ti diklo ka ti lawa amaro chu kaya ma Ngaihdan chuan hetiang te chu court case kal lai tur alani chu wang chuan soi la rem ri lawe han ti mai se chuan mi pui hen kan hria thiam ngoi hi ka ring ani chan chu he a case hi ati chak lo tel theina chance khatam taka omani chan chu achip chiarin soya amaro chu nakina witness se po an la kowanga mo kan soyang kan mi a kan pu hian shem na mungei ro se kan ti ang ringot thi kha kan Indian justice system hian na thoda na ni lo mo ke ni chon ati tu ani nge ye kan ti ani mo amaro chu India dan chuan innocent until proven guilty ati chu nge ati nge ni ti chian ma lo chu tu na hen ala innocent ani eng ma thiam lo na ala nei lo ni alleged ala ni chau ni ni ap pu ala ni ringot ani mo chu court in hei thil ti sual tu ani nge ye ti evidence an han langa mo chu tianga entirnan police enganga police point evidence hi lo la khomin khateng khan court main lan ma se police ina case an lak emo khatiang evidence an nei awang khan court point an hol thei tho ani mo tin hei self defense awanga tual Thihna self defense chuak tai soi tur de po mi zo hen tam takan to ani ti kha kan soi du chu wang chuan enge media lam abi takin tun lai te po YouTuber te po hi kan film khurle zo langa in ka hria media te chuan anon puang thei mo khatiang press te pon anon puang thei ani amaro chu an puan zong po hi heta enge athlen dan an rin dana ani meya chu tai tet po chu kan hria thiam nga in ka hria court chuan court thutluk na alani lawani ti kha shela chu wang chuan court te po alakal don ni chuan hei Kerala tangin Mizoram ngei tura enge case hi transfer ani ti ten ka hria ka sual ka lawa ka chiang lawa chu mi konga chuan chu wang chuan he tiang hi case hi at thatheyang bera
siam kho ma chu tiang manga tiang khan hetlaya India phei chuan jury system kan nei lo le ngala chu wang chuan hetlai ro rel tu ina alo ena chu tiang nga evidence te anan en kho manga han buk nga chu ta chuan thiam lo achan tir tur kha ani ta chu wang chuan enge kan soi tur le kan soi lo tur hi criminal case ate po hian kan lo film khur ngai viewing ka ria he tiang hi ram chang ka nga le vai ram ate po hian ani thaw tiang ko hian an film khur e ma mo he ni min ate po rape case ni min nge ni zan lampang ate po an manani kha tiang khan amaro chun film khur e ma an mai tak ngel po hi ti lan ti ran du lo ni chu tiang khop chuan nakina korta ro rel tur alani zo kani tuna kan lo speculate na le kan lo soi ho nei chu thutluk na alani lo ani ti hi an hrechiang MMA ni chunga chuan chu ti rual chuan henga korta kanin lan huna kan soi omang tak tak si te hi hetlai trial ani tak tak ma hian mi pui te hria ta te hetlai defendant te hria tur thleng te khan kan lo puang dup dup to mai thina emilai hi enge mi pui te kanin hria tir thar le poimo le in ka hria kan soi tur te kan soi lo tur chin te ang te po hi ngei to ngai le ka soi photo ang khan kan ngei dan ang ngot hi Indian justice system thutluk na ani lo ti kha shele taila a thaw me tuna po tol thatua pu po hian mo ti khan nakina chuan lawyer te ala nei ve don ani heta khan anin thiam tunge thiam lo changjok ti kha anin sudon ani mo an soi fo thin ang in India dana hian mi thikhin a olan ti chu chu a reality ani nei kan lo shet thiam pui chu wang chon film khur taka heng a case kal tur te kan ti boy te emo kan ti balha theih na hi crime hian atam le in ka hria tun incident chau ni lo hun kal to te po chu wang chon hun lo la kal zel tura hian a khotlang ami malang poya kan film khurangai le in ka hria le tuna te po zela te po atang ni mai thei amar chu zela atan wang khan court in thiam lo achan tir ti na ni lo mo zel te han tang mo hreom te an ti deuh phei chuan engang pona tira lo in puang ma se police ne na lo in puang ma se kha chu lawyer ten ti khan han soi ho lenga mo lawyer khan enge mishing hian dikna kan nei vek ani anga mi sual ber po kan ngei hian an enge chu thu dik ani tia an tran theina le a tran pui tu lawyer te kha an nei thiang vek ani an nei thiang lo ti na ni lo chu wang chon hetlam pang point lawyer an nei don hetlam pang point lawyer soi pui tu an nei don khatlai kha enge thu kha lein hial le tur an ni na lai kha kan hriat thiam a poimo ma mi pui enga mi sual ber kan ngei po hian India dana chon dikna chanbo an nei ani an ma nin engang pon lo an lo ti thei mo soi tong khan ko ta te po mo khatiang kha pakhatina soi chuan khatiang khan do te mo thu dik nge kan hriat lo mang khan in be na mun kha ani to thin ani ti lai kha kan hriat thiama nakin zela po kan thil soi tur te hetianga po hian ami mal le akhotlang te po kan film khur thar apoi mo tak set in ka hriat tin kan soi bel le du chu he tun lai thihna te atam em ni chu ta chuan tual thi te amain alo thi ni tiang chi te mo amaro choi mania te po tual thi na ngalan tir tum kan hunga bung thua man ti mi khamia khan amaro chu kan police ten chak takin man la ateng khan an chui chuak thei ania amaro chu enge tunlai thil lar taka chu stage crime an ti hi ni chu nakina po chi chiar zo ka ron soi a tha in ka hria mi hi hi ama in thata ni kan ti demo accident thi ni kan ti te hi ani lo thei mo tual thi na mi crime ani thei ani chu mi in accident ang tur taka an lan tir te mo ma ni in that anga lan tir te mo khatiang khan suicide note te thleng in thena chuan an siam tira chuan tual the an that thin ani chu tiang te chu Mizoram po hian athleng lawang lo thleng toem po a hriat lo ani ke chu athlen to nge hi karing ani stage crime kan ti hi mo reverend chan chin mo ya te po kan hrianga mo ke chu stage crime ani nge karinga ma ni khatianga in that emo ma ni in ti hlum me tura chuan reverend ne chu ka ngai lo ani tiang khan enge mi enge natural death thi na pa ngai tak ang si emo ma ni in ti hlum anga lang si emo amar chu a phe na mi
dang tual thatu oma hi hriat chhualo hi tam tak karing tlata hei Mizoram police te le kan forensic science te po a thato ani chu ti rol chuan ala advance lo ti roi chu kan hriat thiam a kan pom thiam nga in ka hria hetiang ramchang kang zo kong chi te ina an nei ang a tha hi kan la nei lawa chu ti rol chuan kan nei a chuna te po a thato amaro chu hetiang ang stage crime ang chi te han chui chua tak na tur hi chuan enge kan la nei thatok lowin ka hria chu wang chuan hetiang konga te point mi pui te hi enge kan skeptical enge kan deal chut emo a thil pom duak lawa ngei to na dang enge le lama tanga thlir thiam theihna hi kan lo nei ngain ka hria chu chuan thil tam taka hian enge crime chui chuana konga po hian a pui ka ringa kan soina enga khan han lut le taila chu tiang chuan hetiang thil tam taka hi tai enge lawyer bul hena te an soi chau tur te mo langoi hri ila chu nakina fing taksi in ka tiang chia kan lak tur khani in ka hria chuan hei ma pon heta pon galo soi to in ka hria tual Thihna pakhatain youtuber Mizoram thil thing ani youtuber pakhatin lo va kom thot ani chuan ka chung te family group ai chuan ka share hei hi in endu chuan lo en vat ru lak thla kan ni le vat don ti ka chiang lu tu ka ti chuan an huwa an lawyer te mo khateng khan la thaturin an hril nge ka hrelawa dakar somni pali nuwa khan kha video khalak thak le nia chu tiang chuan enge hei keima ni mi pui te po hian hetiang hi kan lo aware pui angai le in ka hria tuna te po a chanchin chiang jok mo mi zo dan ani mi zo dana chuan enge mi thi lumen zana te moral zana te teng khan anat dan te kimchang mi pui te hria turin kan puang thin ani chu kan kalphung ani amaro chu hetiang crime hi chuan enge a Thihna chanchin chungchang hi chu hetlaya thil tam tak lati fel tur le court case kan lai mek te ani wangin soi remri lawani ti hi soi remri lawani hi ti thin mei te la chuta chon mi tam tak poi min hriat thiam an ring ani tin tlang hriat thanang kha chu kan hrevek to wateng kha chu lo speculate kol mei ma se apoi lo ani amaro chu henga mi kan Ngaihdan ti swal tu hi hrem ni ngei ro se kan tin lang ringot hi Indian justice system tho dan ani lo ti hi kan hriat thiama kan hriat thar le hi apoi mo tak zetin ka hriat ti kha kan ron soi du ani Minlo thlirsak avangin ka lawm